Awle hei tun tumah chuanin hei WhatsApp lamah hianin ka u pasali min pawngsual thin tiin story tawi Mizo true story ang chi kha min rawn thawn a, ka ti chhuak duh ang em aw tiin ka inngaihtuah fe hnuah engpawh ni sela inzirna tur te kan neih takin tiin hei ka rawn ti chhuak dawn a, hetiang ang chi tawn hriat amaw eng eng amaw Ka channel lama ti chhuak tura duh in nei a nih chuanin hei description lamah hian whatsapp group link te ka number te ka dah chhuak a, min rawn be mai thin dawn nia. Awle, tunah chuan kan chhiar tan phawt ang. Ka u pasali min pawng sual Mizo true story min hrilh ang angin ka ziak a, a ziaktu ngaihdan leh duhdan tih danglam engmah a awm lo, a sawitu nihna emaw awmna tilang thei tur erawh chu paih then a ni e. Thingtlang khawte takte pakhata awm kan ni a, unau pali, hmeichhia pathum leh mipa pakhat kan ni a. Kan upa ber chuan pasal nei tawhin an indang tawh nghe nghe a, chuan kan upa ber dawttu chu Lungleiah school kalin a awm daih thung a. Ka nu leh pa ve thung hi chu kan eizawnna thingtlang lo neih a nih vangin ramah an riak deuh reng thung a. Ka u chiah mipa hian JCB a khalh avangin an hnathawhna hmunah rei tak tak thang boin ramhnuaiah a rih a ngai fo bawk si a. Kei school kal lai ka nih vangin inah keimah chauhin ka awm a ngai fo thin a, chu chu ka tana vanduaina intanna chu a ni ta a ni. Ka u pasal hian keimah chauva in ka nghah chang hian min ngaihvenin kan inah zantin a rawn kal ziah thin a, min ngaihven vang emaw tia ka chhungte leh Keimah ngei pawh inngaihṭhat nan leh thlamuanna atana ka lo hman ṭhin chu min ngaihven ni lovin rilru tenawm tak puin min lo beisei reng zawk a lo ni si a, mipa rilru hi a lo va han hriat loh theih tak em. Ka nute an ria bo laiin a dan ngai teh bawkin kan inah a rawn kal leh a, dan pangai angin TV en pahin kan titi mai mai a, keia naupang kum 13 mi lek chu TV en chung chuan thutthleng ah chuan ka mu zal mai mai a, mipa laka invenna chang emaw inven tumna rilru ang kha ka la pu lo hrim hrim. Kum 13 mi lek hmeichhia mipatna lama engmah hriat la nei ngai lo ka nih piah lamah ka lo innghahna kan makpa nei chhun bula awm ka ni miau va, ngaihthat lohna reng ka nei lo. Thutthleng ah chuan engtik laiin nge ka lo muthilh tih reng ka hre lo, ka samah thramtu an awm avangin ka harh hlawl mai a, Ka u pasal chu ka chungah a lo bawk reng tawh mai a, enge tih i tum ka tih chuan tumah hrilh suh tih pahin ka kap lam a zen ta nghal a, ka tangin ka tal ve nasa hle a, mahse mipa puitling chu kei hmeichhe naupang ve mai tan chuan hneh ngaihna a awm si lo. Ka chhungte ka hrilh dawn te ka han ti leh ngawt a, engah mah a ngai si lo va, min khawih zui lo turin ka ngen lawm lawm a, Ka thusawi chu hria ang pawhin a lang duh lo, a thil tih tum chu hlawhtling ngei tumin a ti lui zel a. Chuti mai chuan tlawm ka tum bik hauh lo tih a hriat chuan ka duh lo a nih chuan i u ka then nghal ang a ti a. A changin tha ah te min vo thul, min vo lo leh min thlem a inchhawk a ni ber mai, kan tha a inthat hleih si a, a tawpah chuan ka tang zo ta lo va. A changin tha ah te min vo thul, min vo lo leh min thlem a inchhawk a ni ber mai. Kan tha a inthat hleih si a, a tawpah chuan ka tang zo ta lo va. A duh ang a tih zawh hnu chuan inha tha mawlh mawlhin a haw nghal a, rilru leh taksa na avanga ka tap chu min ngaihsakna chhe te pawh a nei lo. A haw hnu chuan a rawn let leh ang tih hlavin kawngkhar ka kalh nghal vek a, hemi zan hian rilru leh taksa na avangin ka tap tlai var thak. Thawm awm hlekah amah a nih leh mai hlavin thla bar reng rengin hemi zan hi ka hmang tlai var thak a ni. Hlauhna in ka khat a, kha tih laia ka thla bar zia kha sawi ngaihna pawh ka hre lo zawk, sawifiah theih pawh a ni kher lo vang. Hlauh ang ngeiin a tuk zingah chuan a rawn kal leh a, mahse zingah hi chuan engtin mah min ti lo hlauh. Ka sawi chhuah mai a hlauh avanga rawn kal a ni a, a ngai teh bawkin min rawn vo a, a bak chu ka chungah engmah a ti ta lo. Mahse tlai school banah a rawn kal leh a, a rawn kal lai hian eirawng ka lo bawl mek a, ka bulah rawn kalin min vona thu bawk chu a rawn chhak chhuak leh a, min vo reng bawk si avang chuan tun tum chu ṭan pawh ka ṭang tawh lo, a duh ang ang chuan ka awm tawp a ni ber mai. Class eight ka nih chhung zawng hi chu a thuhnuaiah ka awm a ni ber a, a nawm chenna ka ni ber ang chu. Chutia min khawih reng leh vona ka tawh reng avang chuan ngaiah ka neih tawh bakah amah hlauhna pawh ka nei vak bik tawh lo va, Ka rilru ti pau khauhin ka chhungte hnenah sawiah ka vo let ve thung a, min khawih a sim chiang kher mai, mahse hmanraw dang a rawn nei ve leh ta tlat mai. Chu chu a tira ka sawi ka u lunglei a awm ka sawi kha a rawn haw lai a ni a, keimah anga a khawih ve tur thu a sawi a, ka u leh zel a khawih chhiat ve ka phal loh avangin a lakah ka inpe leh ta nge nge a. Thil chi hrang hrangin min vo kual reng bawk nen, chuta tang chuan a ngai teh bawkin a thuhnuaiah ka kun leh ta ngar ngar a ni mai. Ka tan chuan nun hian awmzia pawh a nei tawh lo, tual chhuah ngaihna pawh ka hre tawh hek lo. A hnu deuhah phei chuan rilru leh taksa hah avangin ka taksa la min tlin lovin harsatna ka nei tan ta a, hetia ka dam loh lai hi chuan ka nu in min awmpui ta tawp a, ka nu a awm ve lai hi ka tan chuan chawlh hahdamna hun a ni ber mai. Ani pawh chuan engtin mah min ti ngam rih bik lo va, mahse tlema ka han that ve deuh hnu chuan lo lamah hna ah an buai ve si a, ram lamah min riahsan lo thei si lo. Lo lama a liam rual chuan ani pawh chu a ngai teh bawkin a rawn lawr leh ta sek mai a, ka dam leh dam loh lam pawh a ngaihtuah lo, min beisei reng tho va, a nawm chenna bak engmah ngaihtuah reng a nei si lo. Ka nu ram lamah a riah leh dawn hian dam lova insawiselna neuh neuh ka nei avang hian ka u te chu an nupain min rawn awmpui turin kan inah an rawn awm phei ve a, ka u awm lai em chuan engmah ka chungah a thlen ka beisei loh tehlul nen zanah ka u muthilh laiin ka khum min rawn tawmpui ziah tho a nih chu. Ka u lah chuan rinhlelh a hnekin ka damlo min rawn ngaihven emaw tiin ngaihṭha takin a lo awm ve hmiah mai si a, zanah room ka kalh a phal ngai lo reng reng, room ka kalh hlek chuan kalh lo turin min rawn au ziah ṭhin, engmah a hre ve der si lo va, rilru chuan thinrim viau ṭhin mah ila, engmah sawi thei ka ni bawk si lo, tleirawl kum 13 mi lek tur atan chuan a lutuk mah mah chu a ni. Heti a thuhnuaiah awm a, a hmei ang deuh tho a min hman avang hian ka lakah a inti thu em em a, thian ka kawm tak ngial pawh a phal lo va, a duh lo ang deuha ka awm chuan kawng chi hrang hrangin min vo zel si a, hrehawm thei tak a ni. Class nine ka nih hian min khawih a bansan ka beisei avangin bialpa ang reng deuh ka nei ve ta ringawt a, chu chu a hriat rualin ban nghal turin min vo leh a, ani pawh chu ka thlah leh phah ringawt. Dik tak chuan mipa hi a hlauvin ka hlau tawh a, Ka hnaih duh lo hrim hrim zawk. Hetih hun class nine ka zir lai vel atang hian ngaihtuahna mak tak tak ka nei a, school kan kal loh phei chuan room ah ka awm tawp a ni mai. Thian kawm chakna pawh ka nei lo va, kawm tum pawh ni ila kawm thei dinhmun ah ka ding hek lo. Ka room chu ka u pasal nawm chenna puk a ni ber tawh mai. A duh hun hunah rawn kalin a tisa chakna tenawm tak chu a rawn hrithla awl lo va, rilru hah nen chhungte bulah sawi chhuah rem bawk si lo, sawi chhuahna tur pawh nei bawk si lo chu ngaihtuahna tha lo tak tak ka neih phah nasa a, ka zirna pawhin a tuar nasa reng bawk a. Ka nun dan nguai leh mak taka ka awm fo avangin ka chhungte mangang chuan Aizawl lamah min dah ta ngawt a, Ka zalen tak avanga thawvenga lawm hle tur ka nih laiin lawmna leh han thawven tak hluaihna pawh chu ka nei chuang reng reng lo. Ka rilruah hian engmah a awm lo a ni ber mai. Ka ngaihtuahna mak tak tak chuan min ti a a ni ber ang chu. A tawpah phei chuan depression ka neih phah hial a, school pawh chu chhunzawm ta lo chuan kan khuaah ka haw leh ta ringawt a. Kan khua ka haw leh chu a dan ngai teh bawkin ka u pasal pawh a rawn lang leh ta nghal zat a, a hna ngai teh bawk ti lehin min khawih chhunzawm leh ta char char a ni mai. Ka haw atanga thla khat chhung chu min khawih zawm leh ta char char a, mahse ka taksa lamah insawiselna neuh neuh ka neih chhunzawm reng avangin ani pawh chuan min hne ve ta deuh nge min khawih chu a bansan ve ta rih a, chuta tang chuan a reh hlen ve ta. Ka chhungte mang ang chuan Aizawl lamah min dah leh a, school pawh kal tawh chuang lovin inah ka awm tawp a, ka cousin pakhat ka nutei fanu doctor in min enkawl ta char char a, hetih hun lai hian ka mumal thei tawh lo va, engtin nge ka awm pawh tun hnu hian hriat a lawi ka nei tawh lo reng reng, mi a ang mai ka ni ber aniang chu, a hnuah ka dam leh hnuin ka awm dan an sawi atang chuan engtin nge ka awm tih ka hre leh chauh zawk, a sawi dan chuan kum khat dawn chu min lo enkawl ngar ngar thin a, Kan khua a haw leh tura ka chhungte min chah pawhin ka duh tawh lo. Ka haw leh hmasak ber chu ka thiang thil vel a thlen atanga kum nga hnuah daih a ni a, vaneihthlak takin nge ka tih dawn kan khua ka haw chuan ka u pasal chu a lo piang thar tawh a, ngaihdam te pawh min dil nasa a inchhir zia te a sawi a, engmah siam that thei a ni tawh lo va, ka tan pawh awmzia reng a neih tawh chuan si lo avangin Ka ngaihdam thu chu ka hrilh ve satliah mai a, mahse ka hlauhna erawh chu a reh thei ngai chuang reng reng lo. Mipa reng reng hi thian atan pawh ka siam thei ta ngai lo, thian hrim hrim hi ka ngaina lo va, ka kawm ngai hek lo. Thil tih ni khuah leh chhuah a ngaih chang te, kohhran thilah pawh thian chu han kawp ve bawk thin mah ila, ka kawp zui reng lem lo va, pawn lamah ngat phei chuan kohhrana ka inhmanpui te bak tun thleng hian ka kawm ta ngai lo hrim hrim, ka unaute bak hi thian atan ka kawm meuh lo chu a ni e. Tiin hei he thu hi ka dawng nawlh mai a, eng pawh ni sela kan ram dinhmunah hianin hei an sawi thin a, Mizoramah hian pawngsual hi a nasa an ti thin a ni. Hei kan farnu te, kan fanu, kan unaunu te pawngsual thin tute hi tu dang ni lovin Kan chhungkat laina hnai te an nih thin avangin pa ho zawng zawng leh nu ho zawng zawng a inhriat tura ka duh chu kan farnu te kan fanu te hi an him em? An mizia hi chik sak thin ang u maw? Kan hriat loh hlanin tuna mi kan chhiar tak ang te hi an lo tawng ve reng thei a ni. Kan hriat loh hlanin nun beidawng ngawih ngawihin kan farnu te kan fanu te kan nupui te an lo awm reng thei a ni tih hi i hre thar mawlh mawlh ang u. Chuvangin mipa te I fimkhur tlang ila, kan farnu te, kan fanu te an him em tih hi kan ngaihven reng thin a pawimawh khawp mai. Awle tun atan chuan kan duh tawk leh phawt ang.